thlir tu le ngai thatu zong te chi bai vek ule mathaya bung som ni pali kan chiar chuan isuan a zirtir te hneina hun hununga thil lo thleng tur chung changa soya chang som pali a chuan he ram chan chin tha hi nam zong hriat tirna turin khovel zong a hrilina omang chumi zowa chuan top na chu lo thlengang ati chumi om zia chu top na lo thlen main mi zong in isua chan chin le athil pek chatuan nun na chan chin tha hriat theina hun an nei don ti na ni ma se zona lo om ta chu engtin nge chan chin tha hi muslim ram tam tak isua chan chin hril khapna hmuna te thlen thayang ti du da na mo thi na mo hiala thlen thei sia isuan heng hmuna te hian christian te atir don ti na mi o ni e chu thleng to a thleng mek bokani amai ro chu tun tuma chuan chu kan thu pui ber tur ni lova tun tuma kan thu pui ber tur chu muslim ten aman rin theinan pathian in lar na te thilmak tak mang te in puang thina chandam na ro pui taka thlen thina ni he video a hian chung thil thlen dan te chu kan clear ho dona mumang le in lar na tanga isua ton hnuwa anun na krista ne na hlanta muslim ru tak testimony kan clear ho dona ni heng mi te hna pathian in puan dan hi aro puina maka chuwangin video hi atop thleng ni lo thlir donia muslim te hian isu hian thria ma se pathian fopai mo mi zong sual na le hrem hun laka tanga chan chuak tura local mesia mo nen ring lo muslim te chuan isu hi zol nei ro pui tak angin an ngai ani ma se krista chu in lar na le mumanga tangin muslim tam tak ne na in puang meka an ngai dan le an rin na te chu kwal sanin isu chu annal le chandam tuan poma christian anin le tani muslim te hian mumang hian ngai poimo em a an mut lain pathianin a bethin tian ringa a chan chu an mut thil lai hian van ram nena an in zom na ti buai tu pon lam thil in ro na om lo an te ni christian te poin pathian chu mumang mangina in puang thin ti kan theboka bible kan en poin mumang manga pathian in puan na te mumanga ta van tir kau in lar na te tam tak mu tur omani muslim te chuan heng mumang te hian ngai poimo em ani ole muslim sa kho sipai hne na isu in lar na le anuna thak dang lam vek dan chan chin hi lo clear ho te ang islamic extremist pakhat karim al akhili hi jihad ni tura sei lian ani adu thu sam chu in dona thiang hlima tela juda te le christian te tha chimit veka islam sa khotan hne na chanani maseni khatchu karima nun chu amu manga isua mu chuan a thak dang lam ta vek ani karima hian adam chung zong chu jihad ta na in bo sei na na manga koran chu zir chuak veka in do dan te chu zira israel do turina in pei reng boka ma se in do na kal ma lokin a how to pa hne na tangin khola donga in do na chu soi fiana om lovin an kan sela lo chol ri turin an ron thrilani hei hi karima hian atur na hlea pathianin akal san ni na in thria depression te po nei pha hialani achan chu islama chuan ala hian in dona an nun na hlan tu te chu mimal tak point adu sak bi kan ngai ani ole ama karima thu soi nge hi lo thlir ho te ang kanau pan lai chuan kanu hian min tong trai sak thina karim engtik ni ai mo chuan hruai tu thatak nia islam ta na hne na thlen tu emo islam tan marta remo po ni se mu che ka bai se ni ati thin koran hian thil poimo tak pani min zirtira pakhat na chu pathian ta na kan nun na hlan tur le pani na chuan juda te le christian te chu tha vek tur ti hi ni koran le suna le khabu te chu ka zir chuak veka muslim thatakin ni tina ati turang zong chu ka zom vek boka kanun pumpui hi islam sa khotan ka hlan vek bokani ka thil tum hlen chu thei ni tur chu ka hak lel em a chu hun rem chang chu to pa chuan kum sang ni pani sang ni pathuma america hoin iraq an bai khan alo thleng ta ni hei pathian ta na kanun ka hlan hun chu ani katia ring lo te tho tura kau na chu how tu te hne na tangin kalo bai sei renga ato pa chuan phone call chu ka dong ta ma se ka bai sei lo lutukin min lo call tu chuan kati pal karim mission chu kan selani nang po lo chol ha dam ro aron ti tamaya chu khol chu kanuna chan chin ka hriat rap thak berani karil ru buaya kalung oilo hle boka engkim chan vek ang main kain thria
pathian ngei in min hnar ta ni hi katia Islam sa khuwa chuan martar anga nun na hlan tu te chu mimal takpo pathian kauna ni ti kan ringani ma se katan chuan chu kauna chu theng ve ta lo ka tong trai zong zong cho ka ngai zong zong le Islam ta na heng zong zong ka ti hnuwa po khan ka ni lo ka tia kalung oi lo em a ka in hnuk dok tran ta a ti chuan throi tu te zinga pakhat chuan min ron khola min hmu du thu ron soya kanin hmu chuan ani chuan karim engwangin nge ilungai em atia kei chuan pathian in thitura min thlan lo wangin katia ani chuan nung tura thlan wang che poni mai the sin atia kei chuan ani chuan tu na enge ka ti ta kang tin ka zota chanchin thai hrilangai ani tin min thrila chu wang chuan Islam sa khuwa chu ahma ayana sa zokin ka the dar tanta a muntina thu ka hrila TV ate po ka hril boka ahma angkhan Islam sa khuwa chuan thahnem ka ngai le viawa mase thil engemaw dik lo om tlatin ka hria engpo tila engemaw tla cham ang main ka hria heta hian ani rin na lama ka buaina chu alo in tran tak ni nikhat chu ka computer ma ka thutlai chuan advertisement pakhat alo langa echa chuan message pakhat ala I hmanga yem ti chu in ziaka hriat chen ka cha ka wang chuan ka click ta a ala minga soi wang chuan muslim website ani ka ringa mase maktak main Christian website alo nia chuta chuan Genesis atanga isua hun thlenga pathian chanchin in ziaka novale Abraham ate ang mi poimo tak tak tele chung zong zong in isua thole na a thlen dan te soi fiani makati ema kanuna voi khatnan kaini hi adik lo zo kan ni mai the ni tin ka ngai tua salafi rin na nei tu tan chuan heng rin hlel na ril ru hi nei phalani lova ma se kaini zo khi adik lo zo kan ni ti ngai tu na chu ka nei tatlatani ti chuan zo na dangin min run deng le ta tunge pathian hi aum ti soi tin engma fin fi na ka nei lo ti ka re chuak ta Islam sa kho hi sa kho dik takani ti fin fi na nget tak ka nei lo pathian ngei po hi aom tak takani ti fin fi na ka nei lo chu chuan pathian omring lo atheism lam min pan tir ta ni pathian omring lo mi ka ni lai chuan mo in ngei tu thei ang zong zong kha choka ti kim vek ma se to pa chuan ka bei donga ka chawa pathian omrin lo hi a chan na ni lo ti ka hria ka chungril taka chuan pathian om ti ka hria ma se eng pathian nge ni ti ka chiang lo na chungin ka chungril hian pathian om ti hresi ti chuan ni khat chu har sat na le lunga in in min tuama beidong taka in lampana ka holai chuan vanlam ka hoya ifiem katan chuan ni lian lutuk ka hmu thei lo che khonga in thil engemaw tak han ti te itan chuan ka te lutuk thil engemaw tak tila min run zong to zok mai ro iom tak tak ani chuan itan har salo ka tia chu mi zana kamu hil chu mu mang ka nei ta a kamu manga chuan kong thui taka ka lo tlana kong pui chu thing na hling nei nun na nei ang mai te chu na hual vela min run zuya tha to min run beya kong pui to pa chuan ka hriat lo mi pa pakhat ka hmuwa khonga in min pui ro tin ka au chuaka chu pa chuan akuta phara ka dara ron vuanin alam pan chuan min hruaya kamita ka han en chuan Isu Kristani ti ka hreta a ani chuan min zui hun ani to atia ti chuan ka thang hara hei hi thil theng pala ni nge yang engwangin nge Isu ka hne na lo kalang hei hi atak tak ani theilo tin ka ngai tua ma se tu zana po chuan khamu mang ang chi kha ka mang le ta a chip chiarin zanma sami nen khana in ang vekani ka than har chuan vanlam ka hoya hei hi fiam thu ni lo ma se hei hi atak tak ani chuan hetiang ang chi mu mang nen hian voi khat tal ka hne na local le turin ka challenge che ni I local lo ani chuan thil theng pala ka nga yanga ka ngai tu le to lo bokang ka tia a local le ka ring to lo ani ma se a local le ta tlat mai tuntuma phei chuan ka mi ta tak enin ka hril lo chem mi tuna chuan min zui hun ta atia ka har chuan makka tilutuka atak takani ka ring theilo pathian chu mangai thei takani ka ring theilo katana in hong ema ama ka chawna zong zong te ka mu si thin na zong zong te ka ti du da thin na zong zong te chu angai tu lo a thin rim lova min thung rul hek lo
chu ai chuan min hmangaya min du tak zeta chu wang chuan ka hne na local ta zo kani ka than har chuan Christian angin ka thang har nga lova thudik tak hre chuak tu angin ka thang har ta zo kani thil pakhat ka tan chu na chiang hlea Isu Krista hi zol nei mai ni lovin chu aya tamzok chuani kan lo hriat angkha lo ni reng reng lo ti chuan rin na ko ngamin kai hruai tu tur mi thatak ka tonga kumthum hnuwa chuan pa le fa pa le tharau thiang hlim mingin baptisma ka changta ni chuta tang chuan engki madang lamta khovel ka thlir dan te midang te ka thlir dan zong zong te chu ein thak vekani kanuna voi khatna tan midang te chu thu hnuai rol le in ngai tlom chunga mangai dan chu ka hre chuak ve ta ni ma se ti du da na wangin kan chen na in chua sanin ramdang ka in sona ngaya aul samlo ma se chu ta chuan thil mak ta ka thleng ta ni senago ka om bol pakhata tangin somna ka donga avoi khatna tan in khomna pakhata keynote speaker ni turin ka luta ni ka chanchin ka soya an hne na chuan avoi khatna tan pathianin minti damdan chu ka soya tin ka hmangai cheu ti po ka soi thei ta bokani ka hmangai cheu pathian chu hmangai na nia ka thinlunga a hmangai na lei buani hei hi ni ka zir chu tak chu ni amen ole tuna kan ngai thak ta kha muslim jihad ni tura cher riam karim al akhili hne na isua in nardan chanchin ro pui takania heti ang case hi irana po thlengani Transform Iran Ministry din tu Pastor Lazarus Yef Nazar chuan Iran rama Muslim tam takte mu mga isua in lar ti soi tun hai khan Iran CBN a farewell program at huwa soina Pastor Lazarus chuan Muslim tam takte mu mga isua in lar dan hi soya Pastor soidan chuan an vain mu mang in angan mang veka an mu mga chuan isua chu korwar fual hain ro sapua kei hi isua kani ti hrilani he an mu mga wang hian laule khur chungin an hara an mu mang chun an thin lung chun nasa takina khoyani Iran hi Islam sakho nilo sakho dang laka in khar khip ber ramania sakho na lama po khau hle ni Christian in lete chuan premna na tak thi na thlengina thlen theini chuti chung po chuan heng Muslim te hian an mu mga isua in lar hnuin an zinga za som kwa chu Christian an lo ni ta ti Pastor Lazarus sian soini kumsang kha zakwa som kwa pakhata tang khan mumang le in lar nan hu tangin Muslim mi nuai khat chuang chu Christian in letin an rin na an thak to ti pastor hina soi bokani chanchin ro puile mak takawan ni em unaw teu Muslim tam takte mumanga isua in puanga mitam ta chu Christian anin let me kasin heng zong zong hian kanlalpa isua Krista local hun chu a hnai to tak zet ti atilang chiang hle ni amen ole tuntuma tan chuan khati zong khani le phose thir tu le ngai thatu zong zong te lalpan mal som vek cheu ro se amen